Le tun tumah hian Poppy nen kan rawn inkawm leh dawn a, tuna hnuhnung bera kan tihchhuah takah khan phone number chu rawn tar lang tho tih khan la rawn awm a, a kan lo ngaithla chiang lo thin nge mawni aw hi ka tia, kan tar lan reng pawn min rawn zawt hi an awm leh thin a, then chuan an lo en chiang lo thin a, tun tumah pawh hian a hmasa lamah. Kan sawi leh lawk anga Poppy number hi 7005286414 tih kha Poppy number a ni e. Tichuan tun tumah hian zawhna hrang hrangin bul kan han tan leh anga. Chumi hma chuan ka channel hi like, subscribe, comment, share kha mi lo tihsak leh turin ngaithlatute kan ngen cheu a, hei Pathian thute an puang chhuak thin a, hlawkpui tak tak te pawh an lo awm zel a kan lawm em em a ni. Pathian thu kan han puang chhuak zel ang a, ṭan kan la sauh sauh ang a, Lalpa ramah kan siam zel dawn a ni tih kha kan sawi hmasa dawn a ni. Awle pawh pi chibai le. Awle chibai le. Umm. Hei ah i Pathian thusawi te pawh lo hlawkpui hle hlawm thin a lawmawm hle in ka hria Pathian in hna a thawk zel a a thawk zel tur ah pawh i ngai teh ang tiraw. Awle. Umm. Tihian zawhna in bul kan tan anga huap zo Bethel thut chilh tan zan khan ah woofer te kha i keng a tichuan rubber tube khan i tawm bet tlat a. Kha i awmna thlam chhunga i luh fel chiah khan a lo tla darh chuai ta a ni, rubber a tawn reng chung si khan. Aw. Chuta tang chuan i thut chilh Bethel kha ramhuai ho khan hnawk an lo tih zia kha ngaihthlak va chak awm ve. E, awle. Kum 2018 kum tir vel atang khan Huapzo Bethel kha Lalpan thut chila vil turin min ti ta sia. Tichuan ka thlalihna atangin ka insawn thla a. Ngaw rawh aw, a Huapzo Bethel a kha khawi hmun ami nge tih lai kha? Ehh. Lungdai a nia maw? Aw. Tichuan, ka thlen in pa fapa khan a u far phal takin min hawh sak a, a Puapi i khua te a har dawn si a, tin zan a rawn Bethel duh tan te pawh an rawn kal tlang lel Zawhna turin khu electric light te pawh ka pa in a fit sak tawh che a, khatia phone ilo play a woofer hmang ilo tih rik dum dum kha chuan rawn Bethel te pawh nuam mahna haw tha rawh min tia an fel khawp a, rubber in puan zarna ang reng ram neitu nena kan han siam Fit kua vel sang a niang. A bi banah khan woofer dah theihna hun theihna tur hian thingphel bung fit khat vel bialah hian per ka kil a, tah chuan woofer chu ka han dah a, rubber in ka tawn bet tlat a, thlam chhung atanga play theih mai khan zan dar sawm vel a ra dawn tawng tih khan ka han fit zo kha thlam chhungah ka lut anga Ka play phawt anga he Pathian hla hi miten a hre phak apiang an lo hriat chuan thlarau lamah an lung a leng a, an tui hal mahna tih beisei a play tum ka nia. Tichuan ka tawn zo a ka chhuk thla ban atangin thlam chhung ka lut fel pen hnih vel thlam chhung kan luh chiah khan a rawn ri bur mai a, ka phu zawk mai ka tlan chhuak a. Chhuatah leiah hian a lo tla darh chuai mai a. Aw. Kan hawi vel a tumah mihring an awm bawk si lo, eng nge awmzia ni chu aw ka ti a. Tichuan ka chhar khawm a, kan phuah khawm nawk nawk a. Nylon hrui hian ka chilh khawm a, ka phuar khawm a, ka han tar leh a. Thlamah ka lut a, ka thu fel chiah kha. A hma ai nasa zawk khan. A rawn ri thla leh bur mai a. E e, ka ti ka chhuak leh kha. A chhar a chhar khaw chi rual lo khan a lo ta darh ngei nuaih mai a. Chutah chutih lai tak chuan ka rilruah hian hmelma hovin he Bethel i thut chilh tur hi hnawk an ti se tih hi lo thleng a ni. Umm ka ti a, ka lawm bawk a, ka thin a rim bawk a, ka thak tho at mai a. Ka mi zia rawn kai tho ve ka ti a. Helai Bethel hi thlarau sual ho hian hnawk an lo ti hle a ni maw? Ka va lawm em? Pathian ropui zia leh thil tih thei zia puan sawi in awm dawn chiang khawp mai ka tia. A hmai khan ka phur ta sauh mai a. Tichuan, U Far chu ka tawn khawm a, a tha thei tawh si lo a, ngaihna awm lo a, bangkilah ka dah ta tawp mai a. Bible ka chhiar a, thlam chhuatah thil thin ka inhlan a. Bethel lam panin ka lut phei ta a. Ka va tawngtai a, thlarau bo tan ka tih dan pangngai ang bawkin Pathian ropuina vek a nia, helaiah hian ka sawi duh chu ka insawi theihna lamah min ngaihsak lo ula, Pathian hmingin thu dik tak ka sawi lan duh vang leh lo in enfiah duh leh lo in en let nachang hria kan awm palh takin i tak hlauhin thlarau a ka pian hnu kum linga vel kha chu keima tan hian ka tawngtai thin. Sailekua 95 vel atanga vawiin thleng hi chuan Keimah chuang lel zawng hian ka tawngtai ve ta. Umm, a van ropui thin em. Helai tak mai hi thlarau mi ka zir ve tanna niin ka hre thin a maw? Aw. Ei, mi tam tak chuan sum leh pai te in leh lo te dil ve rawh Pu Opi min ti fo a, a dik chiah awm ka ti. Mahse. Thlarau a ka pian atanga tun thleng a phurrit tak min delhtu leh ka ha em em na mitena min hriatpui si loh keimah min vit reng tu hi thlarau bo veina leh thlarau bo chhanchhuah tul tihna hi a ni. Hei vang hian ka ha em em a ni Pathian hriatpuina in. Aw, a ropui lutuk. Chu Bethel ka thut chilh lai pawh chuan thlarau bo vei an a si a, kan ram mar te Lalpan vanlam network in min rawn cover sak thin hian ka lei taksa hi thla zar in Zoram du leh vang hi sava ang hian a thlawh ka thlawk kual thin a. Ka rilru hi a ha em em a, Lal Isua inna lalna leh thuneihna pumhlum a chan tawh lohna chhungkua leh kohhran pawl chhuakah pawh a tam ta si hian ka rilru a tina thin a. Tiang chuan zanriah ka Bethel ka Bethel a, a tlangpuiin ka hriat chhuah ta chu zing dar thum bawr vel Zing dar li leh dar thum bawr vel atang hian thlarau sual ho hi an rawn huang tau zual thin. An rawn pawng pawrh sauh sauh mai a. Naupang lukawlh fit thum vel lek ramhuai ho hi an luh luh lem em bik. Hei fit riat a sang zawng tak chu ka te thei lo va, fit riat vel, fit kua vel a sang ih ramhuai thla hlai pui nei ka ti mai. Hei hi chu min rawn bei dan a khat. Zankhat chu pavalai khawmaw pakhat, pahnih, pathum an hming ka sawi lo mai ang a, thil sawi duam a ni lo, anmahni pawh ka la hre vek a, ngaw rawh aw, pathum nge nih kha aw, pali kum 30 atanga kum 40 inkar an zuk Bethel a, an Bethel zo vawt tih kha thlasik lai nia thlam kawt ah mei an chhem a, kha mei an chhem an ai lum lai khan van atanga eng deuh mai rawn eng phut mai khan anmahni kha rawn chhun ta a. Kan titi lai hi. Ka bula sawi dan chuan Puapi kan ti tih lai hi kan chawl thap a, kan in en a. Hmanhmawh em em in khawchhung lam panin kan chho a, field kan thlen thleng khian a mang hian kan mang vek an ti. Engmah sawi tur kan hre lo an ti. Atang chuan zana zu Bethel hian tui ta lo a ni. Nuam an ti ta chiah lo va, ka thiam khawp mai a. Tin, zan khat chu tunah hian nana khir tak tuarinna ka khawngaih khawp mai hei. Mahnia pawh tawngtai turin kan tlangval hi i rilru a lawm lo nge min tia aw lawm rih tlat lo ka tia e ni tak chuan tia Lalpan tul a tih chuan ka va la tawngtai ang a. Chu tlangval fel duhawm deuh mai chu Zanlai pel tawh hian rawn Bethel tur hian a lo chhuk thla a, thlamah mei ka chhem a, tapah Bible chhiarin ka inhem lum thin a, ka va Bethel hma hian kawngkai rawn kik dawt dawt a ka va hawn a, chu tlangval fel tak chu a lo lang hlawl mai, ehe, i va fel vel ka rawh, meilum te ai la ka tia. Chu tlangval chu a thu fel a, minute nga vel a thut hnu khan hmeichhia an rawl atang kha chuan kum 30 bawr vela upa pahnih nge pathum rawn Bethel tur ni awm tak hian rawn chhuk thla a, an rawn titi thla bawrh bawrh a. Bethel zawn Bethel luhna zawn vel an rawn thlen hian an tawngri kha tawp ta hmak mai a. Ka nau. Rawn luang hle aniang i va ko lut rawh mei ten ai lung phawt sela in Pathel dawn nia puapin a ti va ti rawh ka tia a chhuak a nakin deuhah chuan puapi tumah ka hmu lo a va mak ve i hmu lo maw ti hmu lo lo kal ve mah teh eng nge an awmzia Bethel chhung an awm bawk si lo a a rawn tawng thla bawrh bawrh kha a ni sia tia kan va enkual thuak thuak a hei lo ka rawh i lut mai ang ka tia mak kha ti khawp mai chu tlangval chuan a pawpi min va Bethel pui mai rawh tia ka va Bethel pui a tichuan tui vak lo chuan a tawngtai a rei pawh a awm lo. A haw chho ta a, phone te ka play haw chho a. Tin zan khat chu nula nge niang nu nge niang nuthlawi kum 20 leh tih vel lek a ni ka ring a aw atang khan khawhar hla thluk hla hi sa a hla sak kha ka hre thei lo. Lungleng em em mai hian A zai vawng vawng mai aw kha tliang nalh ropui si a, tukverh ka hawng dek dek a, thlam tukverh thlang lam atang khan ka hawi phei a, tumah reng reng an awm bawk si lo a, chu nu chu a lung a va leng awm em ve aw, lo lu a thleng a, min kawm a dung a, a zat a chhuan lam vel hi a zai phawt nge niang ka tia zawi muangin ka chhuak phei a. Mahse zai ri kha reh ta daih mai a, mihring reng reng hmuh tur an awm lo. Tichuan, Lalpan thil min zirtir chho zel kha duh sia maw? E, a tha e. Thil chi hrang hrang Lalpan min hriattir zel a, ka va lawm em ka tia. Tichuan hun a lo kal zel a, chhungkua rawn Bethel te an awm a, Sihphir atang pawn Calvary Street Fighter team in ti tlangval duhawm deuh mai leh nupui nei tawh pavalai hian an team chu ho a, chuan an rawn Bethel thin a, an rawn Bethel tawp dawn lamah phei chuan nula Jerama Lalpana hruai duhawm tak tak te an rawn Bethel thin a. Ih. Ka thil hmuh chhuah tak chu Pathian hriak thih ngeia Bethel hi heng thlarau sual ho kan hmelma te hian hnawk an lo ti an lo thik a, an lo ngaithei lo hle mai tih hi ka hre chhuak a. Chu chu kan peng lawk anga a dik zia ka hriatna chu 2018 nge ni? 17 kuma Pu Chawngkhupa Ralventlang Pang khaw chunga ka va Bethel khan Lungleia Home Crusade Home Crusade tur leh mihlim pawh hrang hrang hovin a min kawm an duh a, ka va kal khan Home Crusade min chahtu te khan Pu Chawngkhupa Bethelna kal ka chak thu kan sawi khan lo phur khawp mai min la hruai motor an hai ar a, chuan kan va kal Khami zan khan electric a awm lo a, ruahpui van awn a sur a, min kalpuitute chu Chawlhbu kan tih VC in an lo sak concrete building tha deuh maiah sawn Bethel ho riah nan tah khan an lo awm a, kei chu ka han Bethel tlaivar a, chumi ṭuma Thlarau sual ho ina bucket van atanga rang nam nam ang kheng a rawn paih keh dawp dawp ang te kha ka hre chhuak a maw? Aw. I heng thlarau sual ho hi lehlamah chuan i khaw pakhata nula pathum an khaw boruak leh an kohhran ram zau rau lutuk Zia an lo khelh an khuan lo hel an mahni na pawn haw theih lova in pakhat an riah khawm a, chung ho awm dan leh chung ho han enkawl tura min rawn hruai khan ih thil hriat chhuah ka nei a. Pathian hian Thlarau Thianghlim inpuan dan leh a hnathawh dan hrang hrang hi a taka min daitir a, min zirtir, min zirchhuah tir hi a tumna hmanrua leh a kawng vek a nia. Chu chu thu ngaithla tu zingah pawh taksa chetna hmanga Lalpana hruai te, Zerama Lalpana hruai te a chhir chhuak si lo kan lo awm mai thei a, chutiang tan chuan hlawna awm thei a ni. I. Chu huap zo ka hrut chilh lai chuan chhungkua rawn Bethel thin te pawh kha rei hi an Bethel tui thei lo va, a chhan chu thlam an rawn luh hian a khai. Pa pakhat phei chuan, Nangpa hi i mak a nih, i mak emai, engmah i sawi duh si lo a, thil lah hi i sawi zen zen si lo i ngawi reng mai a. Nang hi chuan i van hre nem nawn i sawi duh si lo a, zanin kan Bethel te kha tunge kan sam rawn tuai vek kha, tunge min rawn chhem thin kha, tunge kan tawngtai laia kan ke rawn kan mawng rawn hiat thin te kha, mihring an ni lo reng reng, kei chu ka duh tawh lo, khatiang hrep chu ka peih tawh lo, khatiang ti tawk te pawh an awm a, i. Thlarau sual ho hian thil pakhat Lalpana min hrilh chu tun hma kha chuan chanchin thain Zoram ata ramhuai a um bo an ti thin a, a dik chiah. Amaherawh chu ringtu hmasa te hun lai kha chuan an inpumkhat an inthlahlel a, an inhmangaih a, Sem sem dam dam ei bil thi thi. Let them give it all lie and take it all die. Sap in an lo tih sem sem dam dam ei bil thi thi. Philadelphia nun kha ringtu hmasa ten an ken kawh avangin Kohhran pawh nunga Kohhran mite an inpumkhat an inhmangaih em em a. Thlarau Thianghlim pawh ngampa zalena Kohhran chhungah. Sarekua sawmkuan sawmkaw hnu lam atanga vawiin thleng hi chuan thlarau sual ho hian tactic an thlak thiam ta a. Chapona hmang te, hurna hmang te, ven tihna hmang te, luhlul kawhmawh na hmang te hian fel leh tha intih lui tlat na hmang te hian tactic hi an thlak a ni. Chung zawng zawng chu Tirhkoh Paula'n nina hnunga hun kir tak a lo thlen huna a fa Timothea hnena a lo sawi lawk diam tawh kha. Kan ramah ngei pawh hian a thleng a thleng ta mai hi a va chiang em aw ka ti a. Hei kan ram dung leh vang chanchin thawmthangva han hriat a han chhiat a ngaihthlak hian Chanchin ngaihnawm chanchin tha aiin chanchin lungchhiat thlak, thisen inchhuahna, inbeirawnna, insualrawnna, invua, invit, inthat, inpawng lehna, politics khawvel ni sela, inchirh thei reng reng, inkawk sawk sawk reng mai a. Kan party kan dik ber, kan party kan ei ru lo, khati zel kha a ni. Tin, Kohhran pawl tin kan inthen darh tlat mai te hi kan inpumkhat thei reng reng lo te pawh hi engvang nge kan tih chuan hmelma pa hen thlakna Setana taktik sual hnathawh vek a ni. A dik chiah. MKHP te pawh an an dinga tha ropui mahse chhungrilah an inpumkhat thei chuang lo a nih hi. Baptist nula Gospel artist chuan Presbyterian biakinah fak hla sa a rawngbawlna a nei thei chuang lo. Presbyterian tlangval pawhin Baptist emaw EKK emaw fak hla rawngbawlna a nei thei chuang lo. Khati vek kha kan ni. Dik ber, hmufu ber, kal dik ber intihna ramah pawl chhuak thleng pawn kan insitan a, kan in ei lo tham mai a. Heng zawng zawng hi Thlarau Thianghlim atanga chhuak a ni lo. Inpumkhat theih lohna, inmu leh arna, ui leh kelthin pawlh ang rilru hi Setana atanga chhuak, thiam lova tlu tawh he khawvel lal atanga lo chhuak a ni. Hei hi pawi ka ti em em. Khung huap zo Bethel-a Thlarau sual awm ho pawh khuan mi Thlarau a tuihal a rilṭam te khawlaia an lo kal a, thlarau pur an rawn chawk a, thlarau a insiam tharna, thlarau tuina thar dawn duh a, lo kal te lo tih buai a, an beisei hmu miah lo a, hlau thla bar a lo siam a kawhmawh lo bawl khu an hna a ni tlat. Vawiin thleng hian chuvang chuan I ka sawi kai anga leh nichin lawkah pawh khan khaw pakhatah thingtlang khua atanga an tuikhur tlan thin a, thlarau sual ho in chu tuikhur an thunun tlat. Chu tuikhura thlarau sual ho ina an luhkhung atanga thil a kal zel. Ina a tih buai. An boruak a khirh em em mai a, vawiin pawh chuan a chinfel dan kha a harsa ka tihpui a, ka sawi tlang rawt duh lo. Thil khirh tak mai a awm a, chu mita boruakah chuan. Pathian khawina zarah kan lel Bethel lai pawn ramhuaina tihbuai ramhuaina luhkhung te chu Thlarau Thianghlim puiin kan lo hmachhawn a, kan lo ep a, kan lo bei buai fo tawh. Tin, Synod Revival Team pakhat ina Director a min sawm lai pawn a ni tho. Lalpana tunah chuan min mal khalh hnuah pawh hian ka tawng fo va. Entirnan, khaw pakhatah Ezik pathumin ka tawngtaiin beisei a, an lu chungah kut ka nghah hma khan tiang an lu chunga kut ka dah, an lu ka an lu ka kutina a dah hma a dai hma hma pawh khan Khur hlawk hlawk thin te an awm a ni. Thlarau sual ho hian tactic hi an thlak thiam tawh em em mai a. Khawvel mihring kan fing tial tial a, hei tunlai phei chuan naupang te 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 pawh hi an han fin tawh zia hi cell phone te hian khawih thiam em em tawh mai hi. Kan naupan lai chuan sephu kawh kan la a, seihlum kan hrual a. Hmalam kawr kil pawh kil dik lovin bal emin kan paw hret mai a, kan mawl em em e kan a kan inbih ru se kan insing zawhna sakawh i lut e kan ti a, khatiang khan mawlna khawvelah kan la cheng a, tunlai naupang te erawh chu mak tak an ni mak tak. Chung zawng zawng chu khawvel finna leh khawvel hmasawnna hi a zuanin a zuang tawh a, He khawvel changkanna tunlaina hi thopa zuan a zuan tawh lai hian Information Technology phenah hian thlarau sual ho hian bu an khuar thiam tawh lutuk a. A dik lutuk. Nu tam tak chu inkhawm thulh miah lo a inkhawm ngai pawimawh a, fai tham pek tam a pek dik chat chat a, kohhran an chanvo hlen ngaih pawimawh em em a, an ril a rah fanau an lei ro hlu ber te An thlarau chhandamna tura chawngeia tawngtai erawh ngaihthah tlat na hmangin sualin a bei. A mak lutuk. Tin, pastor te, kohhran upa te, heng rawngbawltu hlu tak tak te pawh an bial chhunga thlarau a dam lo te tawngtai chul tih lohna hmang ten Bial chhunga dam lo kan a, bial chhunga rethei sum chhia te, kohhran tual chhung sum atanga tlem azawng hei hi lo en lo ve ro han tih hlei thei lohna hmang ten sual hian a bei thiam tawh. Heng sual langsar hurherna uirena tualchhahna corruption zu leh sa hi chu kan hre tlang vek. Hemi phena Abrahama te Mosia te Thlarau sualina thiam taka a lehthal dan te, Jakob mahni masial bum hmanga misual ko rawh a, Pathian inlana ropui tak Lusa Bethela van inhawng a hmu a vantirhkoh chhuk chho vei vei hmu khati khua van inhmawng van inhawng hmu tawh si. Mahni masialna leh bumna la khat tlat, malsawmna la chilh tlat na dan te kha ka ngaihtuah ka ngaihtuah hian kan tunlai khawvel changkang lutuk tawh karah hian mihring nawlpui hian thil engkim mai hi a tha lam pawh chhe lam pawh ni sela ngaiah hian kan neih hei tak mai hi thil hlauhawm a ni. Pathian chu sawi nung tak kan ngaithla a, a va han sawi tha dep dep em. Chu chu kan duh tawk der. Zai thiam zai nung tak pawh an va han zai nung em, an va han ropui em, kan duh tawk der. Thlarau a tui hal miah lovin kan inkhawm a, thlarau a tui hal miah lovin Pathian thu a rawn sawi a, thlarau a tui hal miah lo an rawn lam sup sup a, thlarau a tui hal lovin khuang kan vuah a, thlarau a tui hal lovin Sunday school class kan la a, thlarau a tui hal miah lovin naupang Sunday school ah zirtirna an la a. Thlarau a tui hal miah si lo hian sa khuahna tlangah hian tih dik tumna hmangin ruat ram tih dik tumna hmangin ngaihthatna ngaihthatna tur kan zawng a, ngaihtha tak tak si lovin helai ram hi thlarau sual ho tak ti thlak vek a ni. A chhan chu nun tak neih aia kohhrana nihna neih ngai pawimawh zawk chu chu kan tam ta em em. Pathian be Pathian pakhat Pathian chu hmun be chung reng siin kan intai chhum reng mai a. Hmangaihna thuchah keng chung reng hian Kohhran pawl dang kan deuh sawh thiam em em. An hausak chhan chhut miah lovin mi dik leh mi rinawmte aia hausa hrim hrim ngaihsan zawhna hian mi tam tak rilru a bu khuar tlat. Tangka sum ngainat aia zu leh sa haw em em ten zawk tlat sual ber a ngaihna te. Mi dik, Pathian tana rinawm Pathian thuawi ni aia mi fel leh mi ngaihsan nih tum tlatna te. Hlau ngah tawk vel leka Kristian thlamuan a nei chuang lo. Chhungril nun ngheh loh avanga bjp hlauh em emna te. Kohhran ropuina hmanga chanchin tha sit en tum tlatna te, Pathian duhdan aia Kohhran Committee thuchhuak ngaih thlarauna leh ngaih Pathian thuna te, ram hruaitutena dawt dik tak an rawn sawi pawh a, hualna chang hre miah lo thinrim thei chuang lo la nui khi vur vur te. Chungte pawh chu sualina kan thinlung a dawi at mek. Na hunah kan ding tawh. Mak deuh maina tunlai mihring rilru hi. Covid a lo leng a, Lal Isua kan thlamuanpui zia, kan thlamuanpui lo zia lang a. Chutih lai vek chuan nun tam kan neih leh kan neih loh Covid khan min rawn x-ray a. Krista thlamuanpui hnam kan nih leh nih loh Covid hmang khan Lalpan min rawn x-ray. A liam vek tawh. Kelkang Bethel tlangah mana thletu a lo suk thla a, vanlam zia kan changa kan khel luih luih a. Biakin pakhatah kohhran hrang hrang, zei nang lo puipui mi chi hrang hrang kohhran pawl ram hrang hrang awm thurin inang lo te tlang khatah Valalna awng atana Kalvari a tiin kan sawi dup dup a, hmangaihna puan kawp kan sin a. Thlarau Thianghlim pakhat zar hnuaiah Thlarau Thianghlim uapna hnuaiah hlim takin inngaih takin rilru pakhat puiin kan leng za a, mahse kan rawn hawng leh a, khilaia Lalpana zia min khelh tir leh Lalpana a rawn harhna a rawn thlen chhan a tihlawhchhamtu ah kan chang leh vek a thlawn tawp. Uiawm em em. Tlang thianghlim nun Kelkang Bethel tlangah Bethel Kelkangah kan khel a, kan kan chang a, kan kalpui a, a ropui a, a hlut tehlul nen. Mahni khua theuhah kan rawn hawng a, mahni kohhranah mahni kohhran tih dan kalphung pangngai bawk kan chawi nung leh a. Chanchin tha zawn a ziak bung 17 khan Puithiam lal tawngtaina tih kan hmu a. Krista a inpumkhat tur kan nihna te, Krista a inhmangaih tawn tur kan nihna te, thu takin a min ṭhuikhawm na tur zawng zawng. Chatuah lungpui Krista Kohhran dintu ina keini hun tawp lo thlenna tur thlenga min lo tawngtai sakna, min dil sakna zawng zawng a zirtirte bakah chu tawngtaina urhsun, tawngtaina rau lutuk mai chu Kohhran pawl tih hian kan rap dik thei tawh lo. Heng inthendanna zawng zawng te hi thlarau sual hnathawh vek a ni. Chuvangin hrui khat vawn te chu kan la hlat em em. Chu huap zo Bethel atanga ka thil zir chhuah Lalpan min zir chhuah tir tak chu. Thlaraua Pa chibai buk tu tur Lalpan a zawn hunah kan cheng tawh a. Pathian chu thlarau a ni a, a chibai buk ten, a chibai buk tu ten thlarau leh thu takin Pa chu chibai an buk tur a ni. Chutiang mi chu Lalpan a zawng si a, Jawda bunglia kan hmu a. Pathian chu thlarau thianghlim nei lo tan a biak fuh thei loh. Zakhamna thlarau chan phawt a ngai a. He zakhamna thlarau thianghlim ropui tak min a chan lo chuan engti kawng mahin Pathian hi chibai a buk fuh dawn ngai lo. Chu tak mai chu tunlai pawh hian a pawimawh ka ti em em. A dik lutuk. Lo kal tam tak te, phone call ka dawn tam tak te hian ka tawngtai thei tawh lo. Ti tak thlak a ka tawngtai zan khua pawn Pathian hi awm lo ang a reh vung vung tawh. Engtin nge nia engtin nge nia. Thlaler ah chuan thilum a tleh a, vaivut thli tleh khan a rawn chhem leng a, thlaler a khualzin te an mit a mim a, An mit an nuai a, thilum a tleh a, nisa vul vul hnuaiah chu thlaler boruak lum hup hup chuan an tui hal a ti zual a, an chauh a ti na a. Hma lam pan zel thei loin khualzin tam tak chu thlaler ram rovah chuan rilṭama chauin an tluhlum pheng phung thin. Tunah pawh hian he khawvela thlarau lama chamna a thlen mek lai thu taka tui ha thei tawh lohna, thlarau lama cham a thlen avanga tisa thila vung taka kan rawn tlan ta te hi A nih dan tur dik tak a ni. Mahse, nizana ka sawi tawh ang khan, chu chaw avang chuan Pathian tlang Horeb tlang thlengin Eliza chu ni 40 leh zan 40 a kal a, a tawpah lirhing leh thlipui leh meialh piah lamah Pathian aw nem dam diai a hre leh ta ang khan, Pathian aw, Thlarau Thianghlim aw nem Hre leh tur hi chuan Eliza-in ni tam tak tha leh zung senga thih leh dam sawi lova a beih ṭal ṭal ang khan tlaivar pawn, chawhmei pawn, mahni hna ṭul kalsan pawn Pathian tan kan hun hi kan pek let, a man hi kan pek let tak tak a ngai tawh tih hi ka sawi duh. Tunah chuan Mose hun a ral tawh a, Lalpana thlawhna min thawhsakna, van lamin a sem policy i ti mai ang, kan hriatthiam dan turin. Sem policy chu Mose hunah khan a thleng a, mahse Mose hun a zo tawh a, Joshua hunah kan din tawh avangin he ram luah He ramluah hun, ramluah nun, nun thu practical a Pathian thu rah dik chat chat mahni daichin zel kan sawi a Lalpan mal a sawm chauh tawhna hunah kan din tawh avang hian nangmah zawk khan keimah zawk hian Pathian ka biak hmasak a, Pathian tan ka inpek hmasak a, ka hun hlu Ka ngaihsum te pawh a ni ang. Chutiang chu Pathian tan ka hal ral a, ka hlan phal ve hmasak phawt a ngaihtawhna hunah kan ding. Chuti ni lova amah Pathian tawk hi min rawn biak hmasak. Pathian thlarau in ka duh lo chung chung min rawn kaih harh, min rawn khawih kha lam kha beisei chi ni tawh lo. A dik lutuk. He hun hi kan hai ka hlau hle mai. Nangni ber vek te u khawvel leh van awmzia pawh in hre fiah thiam si a, engatinge tunlai thil hi in hriat fiah thiam loh hi? Chanchin tha Luka ziak bum 12 chang 56 ah Lal Isuan a sawi a. Thlarau mitdel ho khan ruahsur hun turte sik leh sa te an hre dik em em a, mahsela hun awmzia an hai ta tlat ang khan tunah pawh hian he khawngaihna hun, parenthesis period, Kohhran hun Thlarau Thianghlim hun hmawrah kan din tawh avang hian sual thar lam a lo chhuak a lo chhuak anga that duh hauh lohna piah lamah Thlarau Thianghlim chang chu ti miah lo, Thlarau Thianghlim chang si lo. Sakhaw mi thatna ramin sakhaw dan atangin Marthi dinhmun atanga Pathian tih lawm tumna, chanvo Pathianna, mawhphurhna chiah ngaih pawimawh a, Krista leh Thlarau Thianghlim ngai pawimawh leh si lo. Mahni inchhung luma Bible chhiar ti ngai lo, fianrial tawngtai chu ti lo. Bethel pawh a thlak ti tlat, inkhawm erawh ngai pawimawh em em. Chawi hman lo khawpa inkhawm thul hlau. Kohhrana chanvo ngai pawimawh em em a duh tawk a ngaih ti tha chawp. Biakin pawl lama Bible chhiar duh lo mahnia fianriala Pathian auh melh melh duh chuang lo chu ti tawh lo hi kan pung mek a ni. Dik tak chuan mahnia pawh pa pakhatin ngatinge inkhung tlat i zin nge ni ka ti a ti a. Ka sawi tawp a bulah haw lo la. Ie ka hrilh ang che. Pathian thu a kawm tur. Tui taka thinlung taka Pathian thu han sawipui tur hi ka hriat tawh loh vangin ka inkhung tawp mai a ni. Dik takin kan inkhawm a. Kan inkhawm bang a, hmanlaia cinema awm laia kan cinema en bang pawh kan tluk tawh lo alawm. Cinema awm lai chuan a changtupa hmelthat zia te, misualpa sual thiam zia te, changtunu zei zia te kan sawi chhuak a, inhrein kan sawi chhuak thin. Tunah erawh chuan kan inkhawm bang te hi Kan bang em em bang em em mai a, kan bang nal nal mai a nih hi. Chero kan inah thingpui in pahin thuriltu te sawi kha i sawi zui ang u, i tui hni ang u, khatia kha awm tawh lo reng reng. Kan thinlung chhungrilah hian Pathian thu leh Thlarau lam thil hian hmun a chang tawh lo. Dan ang mai maia Pathian tih lawm tumna, dan ang mai maia Pathian biak ei tumna, dan ang leka Pathian pawl, Pathian duhzawng tihna ram hi Lalpan a kan share tawh. Heng ram hi chu Amosa hun lai BC pariatna laia Israel faten rethei rapbet reng chung leh retheite Ina sawrkar atanga cheng 50 lek cheng 100 lek an dawn tur pawh thilpu te lo it tlat hausa zawk te ang a, an lu chunga vaivut kai tak ngial an itna eiru bansan si lo, chapo uan thua intih vei fel leh tha intih bansan chuang si lo a, inthawina tih dik tum tlut tlut Lalpan a hne zia kan hmu a, inkhawmpui ur chu kan he tawh, inhla bengchheng, intingtang ri te pawh ka laka ta la bo rauh a tih hun ang khan Zoram pawh tunah chuan sual haw tak tak si lova inkhawmpui Thlarau Thianghlim zalenna duk tak tak chuang lo, Thlarau Thianghlim inlalna leh thuneihna kan nunah Kohhranah khawtlangah kan nupa kan chhungkuah Lalna a chan chuan si lo a, lalna chan tir phal chuang lo a, a lang a mawi zawng a Pathian biak phungphai thu taka Pathian tih lawmna hi Lalpan a hne tawh. Heng hi, heng ang chu, heng ang hi chu Satana pawn engah mah a ngai lo. Faro ram chhung atanga Pathian tih lawm tumna ram chauh a ni. Faro khan Aigupta mite, Israel fate kha a ram chhung pel lova inthawi kha chu phal lutuk. A ram chhung pela an Pathian tana an inthawi tur kha chu a phal mai lo a nih kha. Chutiang zel chuan mi ram atangin engtin nge Lalpa hla kan sak anga, mi ram atangin engtin nge Lalpa kan tih lawm anga, mi ram atangin Pathian thik lu chhia chu engtin nge kan tih lawm teh lul ang? A thei tawh lo a ni. Pathian hi lem kan chan khum a, ei reng pawh ei ru ngai miah lo angin pulpit tlang kan luah ngam a. Thlarau Thianghlim nei miah lo, Pathian mi hman te pawh hmusit ru em em chungin incheina chiah hmachhuan chungin lamtualah Pathian kan fak ngam tawh a. Hmana nu pakhatin a a mumang a, Puapi, ka mang mak deuh mai rawn hrilhfiah rawh a ti a, kha nu mumang te kha a lo va dik em ka ti. Biakinn pakhatah kan lo lam luih luih a, nakinah chuan kan en chiang a, lamtua lai takah Lal Isua hi lo tlu a, kan lo chil rawn luih luih mai a ti. Heng te hi a tunlai ta hle mai ka ti. Eng rilru puin nge kan la fak tlak Pathian thianghlim leh a thuawi min phuttu Pathian thuawi si lo leh Pathian ropuina aia mahni incheina leh mahni rangkachak bengbeih lo vel saw duh avanga lam te pawh hi Lal Isua rahbehna, Lal Isua chil chil chunga lamna vek a lo ni. Chuvang chuan tunah hi chuan a tak ram hi Lalpan Highland a duh tawh. Helaia tak mai hian thil sawi lan duh pawimawh deuh mai a bikin Kohhran a rawn bawltute leh Kohhran ho tana thu tawite han sawi pen lawk ka duh a. Kohhran mimal tinte thlarau lam dinhmun zuk hriat chian hi kan mawhphurhna a ni. A bikin pastor leh kohhran upate tan. Kohhran member tinte thlarau lam dinhmun hi eng nge a nih kan hriat a ngai. Tawngtai pui ngai an awm em? Ketliak banui thla leh hliam tuar mek an awm em? Kohhran tan chhang leh chawfun keng an awm em? Thlarau a thawhpui thiam a pawimawh mange aw ka ti chiak hlim te piang tir te hlam zui leh palh mai thei khawp a, la sawngnawi leh derdep kan kohhran member an awm em? Chutiang te chu chhui chhuah zawn chhuah hriat sak an ngai. Rinna naupang tak an nih phei chuan an nun sawh ngheh nan an rawngbawlna kha kan hlut sak thiam a pawimawh. An chak lohna leh an hriat lohna laiah venpui a fuih leh dawm an ngai. Hmangaih taka venpui thin a tul a ni. An nun chhungril ber thlenga zuk luan pawh tum a, an thuruk leh an mutahna ril ber thlenga an inbun ruah ngamna pastor leh kohhran upa kan nih thiam a ngai. Infa hniam taka inhawng tak si a, an zawl an zawl tawka zuk luan fin an ngai a nih chu. Thlarau lama kan zawlpui te aia hniam deuh a, kan in kan kur diam diam hian an thuruk engkim an harsatna min hrilh thin, min hrilh tur pawn ngah thin. Chutiang hrilh ngam loh khawp hian kan inhmuap up a, kan lo lawn sang leh thin. Chuvang chuan Kohhran Dintu Krista chuan sawt tlanna turin Thlarau Thianghlim Kohhran hote min pe a, talent a nang loin Thlarau thilpek pawh hrang. Chung zawng zawng chu rem taka inremkhawm tura Kohhran hoah Krista ropuina turin he khawvel thim zingah chanchin tha mai ser si a, saltang chhuah zalen tur kan ni a, chutah chuan Thlarau Thianghlim a pawimawh ber si a. Thlarau Thianghlim puina leh thil ei theihna lo chuan saltang chhuah thei ni lo. Sual pawh kan inhre thei lo. Chuti lo chu thu takah kan tu leh kan fa nula leh tlangval piang tih te an in awk ai duh thin. Min pantu te pawh ni se va pan ngai zawk chang pawn awm ang. Chungah chuan pan ruak hrilh mai tur. Inbun ruahna tlakah Miin min ngai rawh se. Kan thinlung kawngkhar hawng dar vek a, ṭiak hlim leh piang tir te hetiang hi dawmkana duat taka kan kalpui thiam phawt chuan Kohhran hian thlarau lamah hma kan sawn lo thei lo. Hetiang zawng kan inher rem hret hret hi a ngai hle mai. Kalvari lam panin Thlarau Thianghlim hruaiin he Thlarau Thianghlim thi tak nun nem tak zaidam tak mahsela duat ngai em em mai si hi. Rilru Thianghlim taka inhawng taka zaidawh taka Krista ropuina chauh thlir chunga inpumkhatna rilru leh hmangaihna rilru nena kan kalpuia chutiang zawnga Kan insir sawn thiam hi pawimawh. Hmuh theih lam inrelbawlna fel thlup mahsela, thlarau lam inrelbawlna a fel chuan si loh chuan eng kohhran mah hi a nung thei lo va. Kohhran ho rilru hi a khawvel tlat ang tih hi kan hriat atan kan sawi lawk nu ni. Pawimawh ropui si a maw? E, a van ngaihnawm em. A va han tha em ve aw, kha kha a dik lutuk a, a tha lutuk. Tichuan khalai Bethel chungchangah khan a han zawh duh che ka nei a. Zanin chu a Bethel-ah khanin tihianin khami kha thu kha a tam khawp mai a, khalai vel bawr kha a han kual leh ta rih ila. U far chu i tawn nghet lo te ni thei angem? E, hei I engti ka sawi ang aw umm rubber tube bawh fan theih hi maw a vang pawh kha inches ni leh chanve vel a hlai ania paruk paruk nge pasarih feet thum vel a sei thah khan ka tawn tlat a. A nghet khawp mai. Ho lam deuha khatia han sata u farkha leia han tla tleh thei khawp khan ka chawn ka chawn nghet lo hrim hrim a. Ka chawn nghet lo lo a maw? Chu lai tak chu mak ka tih thin a nia, mi pawn mak an ti. A, kan sawi tlang lo lo mai nga. Heng ramhuai ho thlarau sual ho hi. Vawiin thleng pawh hian chatuan mai mil lova Pathian an chhe rawng tuar tawh an nih vanga kal tur hrem tur, chatuan thim mup a, chatuan a nghaisak tur thlarau sual an nih avang hian Pathian chatuan an chhe phur tur, chatuan mai mil lova chatuan a mei leh kat kang dil a awm tur an nih hi an inhre lawk avang, an inhriat lawk avang hian piangthar leh piangthar lo te rawngbawltu ni si zakkep nei hluihlawn thil paipawn ang chi te hi an hre hrang em em. An fing lutuk. Hei hi thu ka hriat ni lo, a tak ngei ka pal tlang tawh a nia. A, hmun pakhatah phei chuan anmahni ka sawi lo anga an mual pho alawm. Kha pawl an rawng bawl laia Skeva fate ang deuh kha ramhuai hovin Isua kan hria, Paula kan hria, nangni hi kan hre lo a cheu an tia, an rawn zawt an ham vak mai kha. Khatiang te pawh kha ka hre tawh alawm. Min rawn pun awm aw hnuah. Chiang deuh hriat ava chak awm ve, a sawi chi em? Chi lo. Chi lo a. Ka ram thianghlim chang miah si lo khan an lo va bei ve ngawt mai a. Thangthat lak tumin maw? An inpek anga chu ropui ka ti. Mahse an bei tum ramhuai an ka chhung awm te khan an hming lamin an in a nen lam leh An thil lo ti ru te pawh kha an lo puang kha a mihring a ka khan lo hmang an zak sen awp awp mai. Thlarau sual ho tactic leh an zia rang an hnathawh hre turin Lalpan training min lo pekna a nia. Tin i sawi tlang ta mai ila. Hei, kumin favang Awlenah pawh khian Aizawl atanga rawn Bethel tum an awm tih mi sawi ka hria maw? Tlem lai pawh khan nula leh tlangval khuta rawn Bethel duh keimah i kal tlanga eng eng nge khawlai awm dan ang chi te min rawn rawn a, ka Bethel pui beisei pah a min rawn len chilh te pawh an awm a. Enge in zuk Bethel khuan khilai Habi Lunglen tlanga in Bethel nen enge boruak ka tia a zangkai thlak khawp mai an tia i thuruk tam tak hi chu ka sawi lovang a a chhan chu kan beng hi. Beng tan lo kan awm thin sia maw? Tin a bakah lawkina Pathian min hruai danah hian nula pahnihna insawi ve tawh la min rawn tih thin pawh hi a ka thinlung tisa mi zia rawn thawh chang hi chuan a ni dawn tak maw ka ti thin a mahse ka ngam lo a ni. Pathian ropui zia Mi ten an hmu lo ang a, kei misual ngaihdam chawp chhem thei mai hi mi ten min ngai ropui palh ang tih ka hlau a. Ei, han sawi chhuah erawh chuan ngaihdam chu tak tak tur chu an tam ang. Tin, chumi piah lamah pawh chuan thil eng emawni pawh hi a awm a, tirhkoh pawlan thlarau mi tirhkoh pawlana thlarau a thuk tirhkoh pawlana Vanrama Lalpa thlarauina Paula kha thlaraua thlarau taksa a awmtir a, zel anga awmtir a, amah ni reng si mit hrang daih anga van thumna meuha Lalpa thlarauina han lak a rawn sawi dan te kha ka ngaihtuah a. Tisa in nge awm thlarauin a awm ka hre lo, Lalpan a hria in a tih kha. Krista mi pakhat ka hria tih kha amah Paula hi nia. Mahni pawh WhatsApp group pakhatah hei hian lo inzawr laih laih a ka hmu fuh a. Ehe, hemi in hria lo chu ka ti a, a chhanna ka va pe a. Ehe, a va mak ve an ti a maw? Khatiang ram te pawh kha a nih ve avang hian sawi chak awm hle mahsela Sawi ngam lo hian ka vahvaihna khawvel hi ka la mut hilsan a ngaih ka ring a, ih vawiinah khaw pakhata mihlim rilru tha deuh mai a thiante nena min rawn kawm tum kawng chhiat avanga an thul leh chungchang in mi hrilh pawh khan ih a thiannu fanu tunah chuan vete doctor a lo ni daih tawh a. Chumi van neih zia te pawh chu kan hrilh khan, Ehe, kan khaw chutiang chuan hlawki lo bawl tawh ni maw min ti he haw a, mahse ka sawi thui duh ta lem lo va. Mia thlarau sual ho hi ka lawmna em em chu Lalpa ah min min haw tlat mai leh hnawk min ti em em mai hi ka lawm a ni. Mahni intir lui a rawngbâwl tawlâr nih châk chanchin tha hrilh hmanga inbawl hausak tuma mi fak mi chawimawi mi lawm vut vut nih beisei a lo vak chu ni ilang thlarau bo pakhat pawh hi Krista ke bulah ka la hruai lo vang a. Heng ramhuai bawlhhlawh ho hian min haw miah lo vang, min lawm zawk ang. A dik tak chuan tui percent kam ram kan sawi luk anga tawng hriat lo a han tawngtai Pawlana tawng hriat lo a tawngtai a Pathian ropui tak nen thlarau a tawng hriat lo a Lalpa Pathian nen an inpawl lai tur ram ka ngaihtuah hian Thlarau sual ho hian van tawng Pathian atanga lo kal tawng hriat lo dik tak keimah nge thlarau thianghlimin kan ka hmanga min rawn tawng tir hian heng thlarau sual ho ramhuai bawlhhlawh ho hian Pathian nena kan inpawlna thuru leh Pathiana kan thil sawi hi an hrethiam miah lova mi ka mak an hre lova hei hi Tawng hria lova tawngtai hlutna chu a ni maiin ka hria. I huap zo Bethel ah pawh chuan ka chapo lam ni lo se Lalpan min hrethiam se la, Zoram dam leh nana ka tawng min tawngtai tir thin lai pawh khan thlarauin rum sawi hleh thei loin tawng hria loh te hian min tawngtai tir thin a. Thinghria tawngtai kher kher min duh avang hian Pathian hian Zoram hi min hmangaih em a, chu in chu Pathian hmangaihna khatina Zoram min hmangaih em zia chu thlarau sual ho hian an hre ve a, a nasa thei ang ber ringtute min bei a, min suam a, min rawk a, kan tu leh fa thalai tui rawl rawl thar te. Tunlaina khawvel changkan hmasawnna cell phone te pawh a ni ang. Khatianga Setana duhzawng hmanga min awm thei a, kan thinlung kan thlarau min ruk bo a, Seol a min hruai luh hi an tum nasa em em a ni tih hi ka hmuh chhuah pakhat a ni a. Chu chuan Lalpa ah chakna min siam sak thin a, Pathian ah min ti chak thin. A dik tak chuan ka sawi tlang lo lo ang a, Biakin tam tak hi e, then thianghlim ngai a tam tawh. A dik lutuk. Ka la sawi duh ngai miah loh. Mahni ah pawh mihlim pathum an lo leng a, mihlim pakhat chuan thil min zawt a, kan sawi tlang lo lo mai a ka ti a, ni e, in biakin pawh ka rawn inkhawm alawm, i sawi chu dik then thianghlim a ngai, lamtu a la ngai, pulpit a ngai, A ngai vek. In bing velah chhuah pawh a ngai. Lo ti rawh ka ti a, ka ti ngam lo ka zak a ti. Khati ang kha kan ramah hian biakin hi tam tawh. Mahna khaw pakhata mihlim senior takin Home Crusade tura min rawn chah khan zanah an biakin an tawngtai ngam tawh loh avangin min han tawngtai pui teh tlawmngai hram mai erawh i chau hle nain min tia ka kalpui. Tin, a rei tawh a, dawr pakhatah Champhaiah thil min thil min zawn tir a, chhan chu ka inhlawh a, ka inhlawhna te khan thil min zawn tir a, khatia ka zawn lai khan dawr hrang hrang ka luh kual lai khan mihlim ni ho min rawn awm a, Aw pi, enge tih ti a, hei ka inhlawh a ka ti a, Ngaw rawh, lo kal lawk teh ti, ngaw ru hei thil ka zawng a ka ti a, lo kal teh lo kal teh hei a ti a, nula pakhat hi a suh euh euh mai a ni. He nula hi Khawzawl lam a mi nia hei, Champhai rawn tul chho a, enge a awmzia pawh kan hre lo an ti a, Eng pawh ni se, tlawmngai mai rawh. I hlawh tur ang chu kan thawhkhawm a, kan pe mai ang che, i hlawh la pa hnenah kan lo sawi mai ang an ti. Chu tlerawlte chu ka tawiawm ta a, Bethel vengah, Bethel veng tharah, veng laiah, veng thlangah tin khan biakinah luh kual a ngai a. Mahse, Pathian thu awi avang khan Lalpan a tih tur kha a tih zawh vek hmain Lalpan a duh tawk tir ta maw? Thil pawimawh deuh mai chu Kan han lam luih luih a, khawmpuina emaw, bial khawmpui emaw, Presbyterian emaw, Conference a ni emaw, mahni biakinn ah pawh ni sela. Pathian fak tlak awm chhun, Pathian ropui chu kan taksa ngeiin kan fakin kan lam tur a ni, amaherawhchu. Taksa chenna keimahniin control theih miah lova min lam tirtu a rawn awm te hian rilru tawngtaina nei chunga lam hi kan tih mak maw a ni. Biakinah kan tang tlat thei. Haw thei lovin zan riah pawi thei lovin biakinah riah pawh a ngai mai thei. Khatiangah pawh khan rilru a tawngtaina neih nasat a ngai. Aw, a dik lutuk chu chu. Hmanah nula pakhat chu Kelkanga atanga haw kha kan ram zia tha lo zawng zawng kha ziain a chang a, a mi zia chak si a, kan ram zia tha lo a chan kha A channa phenah thlarau sual hoin kha nula kha thi ka beih buai a, man beh a, khawvel lama hnuh kir leh an lo tum bawk si a ni. Thlarau thianghlim leh Satanan hrui pawng hian an pawt tawn a nih chu an lo enkawl thiam si lo va. Khawvela chhuahsan hma khan in pakhatah mittui nen tap hnapin ka mal chunga rawn bawh a, thil min hrilh hreuh a, ka theihnghilh thei lo. I Charles Charles Finney te, Osmani te, Kathryn Kuhlman te, Oral Roberts te, Pu Thangbawnga te, Pu Chawngkhupa te, Pastor Chhawna te pawh Thlarau Thianghlim ngaihlu ngai pawimawh Thlarau Thianghlim hruai Kohhran ramri pela Thlarau Thianghlim ina a zirtir sakhaw tarmit leh khawvel tarmit atang a offside khawpa pialral kah chekin Lal Isua Krista ropui zia tarlanna turin anmahni ngaihdan pelin anmahni duhdan hriatin Anmahni mihring pianpui mihrinna off vak khawpin a lo kaihruai lo zirtir a, a lo hruai nasa thin. Mahse, Bible an thlah ngai lo, tawngtai an hlamchhiah ngai lo. Chuvang chuan engtia a zemak sak pawn Thlarau Thianghlimin min hruai, min zirtirin min hrual mahsela, tawngtai leh Bible hi kan thlahthlam loh phawt chuan kal sual hi a hlauhawm loh. Aw, van dik em. Rei tak kan a ngai lo. Kan han a bual bual a, kan leh meng lamah pawh, kan awm danah pawh mi ten hei zawng offside tawh a ngaihtuahawm hle mai. Ramhuai a pai hial a ni lo maw an tih khawpin lo tal awm lo tal thin mah ila. Tawngtaina nen, Bible nen. Kan chan tlat chuan a tawp a tawpah Pathianin thlarau lama saltang, thlarau lama phuar a awm che, thlarau a dam loh leh thlarau thianghlim sikula pass hlei thei lo te tana nu leh pa ah min hman a duhna hmanrua vek a lo ni a, Kohhran tanah pawh a dik tak chuan a kila lung pawimawh Zaiawna mite duh loh a kila lung pawimawh ni si a, Lalpa hian min chher chhuak ngei ngei. Hei hi a pawimawh ka ti. Kan hnungah pawh khawmin ka sawi lo nga, nu pasal nei tawh ania, an pan an nu thlarau thianghlim in a hruai dan hrethiam lo va, a helh em em mai a. Phone call ka dawng a, kan lah khan taksa chetna khan a lo chul awt awt mai biakin a la tang a. Hei kan pan a hrethiam si lo ka rilru ha em engti nge ni ang a ti a. Lalpa i thu ang zelin i bawihnu chungah hian thleng rawh se. Nangmah chauh ka thlir dawn che. Nangmah ropui nan chauh aw Lalpa, i duh ang angin ka taksa hian hna thawk rawh. Mahse Lalpa, hetianga min siamtu hi Nangmah atanga chhuak a nih loh chuan khawngaih takin min tih tawp sak la. Thlarau Thianghlim hnathawh a nih chuan i tu lang zia zelin tih mualpho ka ngaih pawn, sawi ka ngaih pawn, hrual ka ngaih pawn, lepse ka ngaih pawn ka amen zel ang, thih thu ka awi zel ang, ka tlawm zel ang, ka ral zel ang, ka infah hniam zel ang, ka kur hniam zel ang tiin rilru in Pathian hian a lo inhlan ang che ka ti a. A hnu a tuk ni lo a kar khat na hnu velah min rawn phone leh a, Lalpa a lawm thu a rawn sawi. Thlarau Thianghlim ropui zia, khawvel mihring zawng zawngin kan mamawh zia a takin i dawng ta a, i va ni hlawh em, i ni hlawh tawp, i pasal kha chu Men a thlak rawh. I pasal hmang khan Lalpan tlawmna nun thu awina nun dawh theihna a zirtir nghal dawn che. I pasal hei tan zirlai pawimawh tak a nih kha. Zan tina i mutpui thin kha ka ti a, a harh hlawl mai. Khatiang te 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 kha a lei rut hian a tla chawp chawp hian Intum chawp Pathian a nihna ang ngei hian Pathian Thlarau Thianghlim hian tla chawp deuh mai hian a mite min hruai thin. Fel thlip thlep, ram dik thlip thlep kha lam kha a thei lo chang a tam a nia. A thlip thlep zawng a kan lo thlir thin avang hian fel thuh mai, fai fel thuh mai, changkang thuh mai, dan pangngai tih dik tumna ram ringawt atang hian Thlarau Thianghlim hnathawh leh puan dan hi engtik kah mah kan hmu dik ngai dawn lo. Hei hi pawimawh ka ti a. Aw e, a ngaihnawm hle mai a, zanin chu a ngaihnawm zual in ka hria a, a ropui. Khami Setana tactic hrang hrang te kan han ngaithla a, a lawmawm hle in ka hria. Chu hlawm dangah zain chu kai lo vila khami hlawmah khanin tha maiin ka hria a han chih chawm nuai hlawm hrang hrang han chih chawm nuai te hi a fu ber lo deuh a ngem aw kan ti deuh a. Ni e, thungai thlatute viewer te leh ringtu unau duh tak ten Nang chu sawisel i kai lo keimah ber mai hi e, chhangchhe pa ka nia maw? Min lo hrethiam ru aw, ka ta chhuak leh thut thin a, keimah hian thu leh hla tam si a. No thum vela no sawm chhum ang mai ka nih avang hian ka buai ka chir e nuam thin a inkhawngin a ka dil a nia aw tih tak takin mi ang a nih hi ka a tawh. Hnawm din phur nu mai mai ka ni tawh a, hei mi a Puia youtuber duhawm deuh maiin min rawn zawng chhuak leh si a, Puia youtube channel pulpit lo hi chu pulpit ka nei ve ta si lo va, ka atna ah min lo hrethiam rawh u khawngaih takin. Pathian khawvel mia ina mia kan tih Pathian ah chuan mihring an nia. A van ropui em ve aw, i a ngam a. Nimahsela Lalpa ngaiah chuan mihring i ni, a ropui ka ti. Hallelujah, Hallelujah. Nichina i sawi Hallelujah. pakhat kha ka beng a Hallelujah, Amen, Hallelujah, Hallelujah, Amen. Amen. He Hallelujah, Hallelujah, Amen, Hallelujah. Hei ro, hei ro. A van ropui thin em. Nichina i sawi kha ka beng a verh khawp mai a mahse ania sawi te kha a rem lo zel turah te pawh a nangmah lamah pawh khan in dah deuh a Pathian hianin sawi theihna hun hi hun chak che sela ka duh hle mai a mahse la kha kha chu Pathian leh nangmah inkar ni ta sela. Ngaihthlak te pawh chak awm khawp mai kan ti leh deuh duah anih chu. Hei rawh Amen Hallelujah hei rawh. I maw? Sawi tur i la neih chuan la sawi zel rawh. I tunlai chu ka rilruah thil mak deuh mai han ti la kan hriat tlang lo sa vek chu ania. I sermon keimah tan pawh ania ka ringtupui unau duh tak Hei i channel hluttu te ka rau mi tak tak Krista pasal tha Krista tana rimtui tak tak te tluk loh hlir ten min lo ngaihthlak sak a min lo hlut te hi Lalpa ropuina leh thatna vek ania i ka rilru ah chuan ko tlang e team leh player ho ti lo lang fo i Ka nui ka nui thin he thu hi. Keimah leh keimah pawh hi football ka inkhelh tir thin a. OP-a hi mi pahniha ka chan a maw? OP-a pakhat chu Kotlang A team-ah, OP-a pakhat zawk chu field chhunga player-ah ball pet-ah. Chuan Kotlang atangin OP-a pakhat khan khatiang khan khalh suh, i ball khalh dan a ni, i ball chawh dan a dik lo. Khatiang khan chutiang khan i head dan i i position kha dik lo chuti khati a rawn ti zung zung a ni. Mahse kei lah chu ball khel tak tak a nih vang khan a harsa em em mai ni. Ko tlang atanga thiam fahran mai nal em em hre em em mai a chutiang khatiang a tirh a rawn tih ang khan ka ti thei lo va. Mahse tawpa tawpah chuan Goal a ka per lut leh thin. Goal a ka per luh khan Opia hmel ka han en a, a lo ka ho thin a mak heti em em mai a. Nakinah chuan le half time a lo ni ta a. Hei le, ka hmingpui pa, ko tlang nge thima ka lo tang ve anga nang zu khel ve tawh teh ka tia. Chuti maw tia aw, kha ka ball bu te pawh ka kekawr bu te dress kan inthlak a, in change a, inkhel ve dawn ta, whistle a rawn ri a inkhel ang tan a, a ni le. Ball chawh chu a thiam ngang mai, a a khingpui lehlam pawh ho kha a bum kual hneh thei lutuk a mahse goal a khung thei der lo. Goal a pe thelh leh thin a, kei chuan ka au duh miah lo a, ngawi rengin ka en a. Chuan ka bulah khan entu mipui kha ko tlai nge tih maw thu te khan chi hrang hrangin tih dan tur khan lo hrilh a. Nakinah chuan referee khan hei le inkhel a ni tawh panga tunah chuan dan danglam ka siam dawn a ko tlang a. Thu a, player ho ball pet ho pet dan tur khelh dan tur hre em em mai a rawn hrilh tu ho te kha field chu a rawn rawn lut vek ro. Tunah ball pet tak tak ho player ho hi ko tlang e team an inchang ve thung ang an chawl ro a rawn tia. Tichuan le an in en thup mai a field chhungah chuan. Pakaw team, 11 team khan an khel ta ni. A, an mahni leh an mahni te khan inpek a inchhir thlu pheng phung mai a maw? A, ball pawh khan khel tawh lo. Engatinge a ball a kha pe tur alawm, in mihring pui inpe inpe mai. An hmala te inpe zawng an khup te inpe ti pheng phung mai a. A, khai khai, ball pek pawh ni loh hi, mihring pek a ni hi, mihring leh mihring. Ka rilru ah khan ti hian lo kal kual a ni. Chutah chuan thil ka hmuh chhuah chu a tul lai hle mai ka ti. Pathian thu hre e, chhuahsiden tlawr ang mai a Pathian thu sawi tlawr thiam tak mai. Mahse nun lama Pathian mahni chunga rah loh tur awm si lo. Ka bei ka dawng ngawih ngawih ka ni zet bawk sia. Lalpa rilru hi ka ha dawn ka ti a. Pathian khi referee ham tu nia, Zoram ringtu te hi player kan nia. Mahse field chhunga khelh thiam tak hi chu kan tlem tial tial tawh. Khawtlang he team a hre tak tak, thiam tak tak. A khel tak tak a tak ram thu ti se a chantir na ramah chuan pek goal thei ve lo mai. Field chhunga ball chawh thiam em em mai. Mahse ball pek thum thei lo, goal score thei der lo ka ti ang kha kan tam ta lutuk khi. A mak ka ti ka nui zawt thlak a, ka lung te pawh thi. A van An thlak a ni lo. Tihian kan man thiam in ka ring a maw? A hria lutuk a, hria lutuk a. Umm a, a lawmawm hle mai a. Pathianin hun tha deuh mai min lo pe leh a, inkawmna hun tha deuh mai. I thupuan chhuah pawh ropui e. Tichuan Comment lamah khan a number a rawn do la entia a tir lamah kan sawi a khang kha in lo ngaithla fum fe lo thin a maw no ka tia. Chuvang chuan a bul tan tirah Pu Opi number hi kan sawi a ngaithla tute pawn uluk deuhin a bul atangin kan tan tir phawt atang khan ngun deuhin lo ngaithla ula a number kan rawn sawi a ni tih kha kan sawi nawn ve leh duh a ni e. Tikhan kan duh tawk mai dawn mi? Awle. Awle. E, Pathian thu cha ropui tak mai kan ngaithla leh a, Pathianin malsawm mawlh mawlh rawh se. Tawngtaina kan hmang lawk ang e aw. Awle. Hallelujah Amen. Ropuina te, chawlmuina te, lalna te, thuneihna te i ta a ni si a. Zing leh tlai chhuahna te hlima au tir thin tu. Kan Pathian ropui leh hmangaihna khat i zak in i va nasa em, i dawh theihna va ropui em. Zoram hmangaihtu Lalpa, he leiah hi chuan e, pi khua leh khua zin kan nih avang hian a kim lovin i thu te kan hria, a kim lovin kan ngaithla kan hril a, Lalpa kan hriatna a tlem, kan finna pawh a tawi e. Mahse Thlarau Thianghlim min zirtirtu chuan thu ngaithlatute thinlungah Thlarau rilṭam leh tuihal in duh khawp lo, in tawng khawp lo te pawh an awm ang e. Chutih rualin Lalpa i mi duhawm tak tak, i rawngbâwl tur in tui tak tak te pawh an ni ang. Chung ho nunah chuan i ram din la, i ram thlen la, tlang thianghlim nun a takin rawn thlir chhuah tir ang che. Ropuina leh chawhmehna zawng zawng i ta a ni e. Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Amen.